British nupa tuak thar te chu chol hmanga zin chuakin Istanbul atangin India ram lam long lian takin an pana an longa chuan nom chengna chi hrang omin British nupa te chu Nigeria le Fiona ite an nia long an fan ko lai chuan hmeichhe pakhat mel thave tak mi chu hmuh in a chau mel viau maya long lian chuan chu zo lovin a chanchin chu an han zota mi chu pasal pom lai nei ani chu hre chuakin an kabin lama chuan an tha a Nigeria te nupa hi nupa fel le midang tran pui nuam timi an ni du mel khop mai zanania Nigeria chuan bar panin mi lam lai chu a hmuh mi chu lo lam thiam hle in Nigeria chuan a en uluk viau maya mi chu a mel that baka mong erdovin alam thiama Nigeria nen chuan in mil zovin an ti duhna Nigeria chuan mi pasal Oscar chu hmuh in kal theih lo ani ti chu a hria a Oscar nen chuan thataka in bia in Oscar chuan anu pui dam lo an lo boi puya wang chuan lawm thu an hrila Nigeria chuan ike a zeng boxia inu pui mi chu au I om mangeti in angai tu a Oscar chuan kan ruma lo leng luta che tia somin Nigeria po chuan a lo rem tia Oscar chuan kanu pui mi awanga ke bai kania mi inen kanin tondan ka hrilang che ti in Nigeria chu mi inen an thon thu chu a hril tranta ani Oscar hi American lamini in lekha buziak thina niya Paris lama chuan zinin nikhatsu basa achuanga abuloka chuan mi chu chuang ve in meltra ati viau maya mi chu ati tuaya nalin among erdan te chu atok viau maya bus conductor chuan ticket ron khonin mi chuan anei lova Oscar chuan lo khonga in a ticket chu mi an peya aman ticket anei tak lawa chuan bus atang chuan chu tir ni in Oscar chuan poiti na pakhat ma anei lova mi chu ngai tu chun zomin a sakming po a hriat lo mi zuna chuan a oi ngal viau maya an kum in tam hlei ma se mi chu hriat chian chak ve hle in a suang tua renga mi a du zia thu chu thuwa chantirin mi chu ton le a chak viau maya a ton le theinam ba sa chuan chuang le thinin mi ero a muto ngai lova zan khat chu kholgal in hatai thei do nen chuan hun mang dunin kholgal chuan zeitakin an lem vela Oscar chuan mi chi angai to in mei chedang astratut lai pon midang a dream ani bermai Oscar chu restaurant pakhata cholin a be seilo dovin mi chu a hmule a panhal vatin an kum in tam hlei do ma se Oscar chuan thatakin an bi a min la hria emtia bultranin mi chuan ala hria thu in an sanga Oscar chuan zanri ala kil tu nang otia somin mi po chuan alo rem tia na hiam te thok ania wang chuan in du na pakhat ma nei lovin Oscar chu a chang thathei ang reng khop mai mi le Oscar chuan thil ei dunin Oscar chuan a kher viau maya fiam thu chi hrang tho in Oscar hi a zeito viau maya mi po chuan ngaina ve hle in Oscar an ticket a pek kha ada that reng thu chu an hrila Oscar po chuan adu thu hrilin a in lama chuan a hruai ho a mi nen chuan meilum ai dunin a silfen chu changtupa chuan an hli saka mangai na parzo thlum chu chen dunin uluk takin an luak dun ani bermai du toka anin stratu nu chuan Oscar chuan ni thum chung pon chuak mi lovin in khungang otia hrilin mi po chuan a lo rem tia in stratu chu na bera nein chauka ate bol ina te arem lai a chuan an bung mi ani bermai atu kania Nigeria chuan anu pui bula Oscaran anu pachanchin a hril dan chu hril vekin min hriatna ala reilo te reng nen anu pa in ton dan min hrila amak ang reng khop mai tia hrilin Fiona po chuan chan vak ngai na a hrelova
tlai lamah chuan zanria kil hovin pa ngai takin anin hmel hriata Oscar chuan Fiona i chu hmel tha ati thu hrilin zanlam chu in pa hi lo leng le sela ti in an nge na Fiona i po chuan lo rem ti in Oscar chuan nai zela chu anu pathon thu hril atum le ta ani zanrea chuan nai zela chu Oscar ta ruma leng le in mi chuan zamo rong kain alo faita nai zela chuan i pasal a om ve hi tia changin mak ati viau maya kan om dan hi adik lo tia soin Oscar te kabin chu chuasan antuma Oscar chuan nai zela chu thlemlung oin anu pathon thu chu hril adu thu an hrila nai zela po chuan lo ngai thale in Oscar chuan an thon thu chu a hril chun zom le ta ani Oscar chuan mi inen an chanchin soile in zan khat chu mi inen tlap pakhata kalin a American thian ho nen kanin hmuwa kalo rui dawa wang chuan mi thian nu chu ka kom na saviau maya ka che ten om dawa wangin mi chuan min lo thik ngal vata a lampui thin midum tlangwal chu sexy taka lampuin anin chul na saviau maya anin kis lai ka hmu awang chuan thinrimin ka ho ngal daya mi chuan a bialpa chu zongin a ho ve ngala Oscar hna chuan engma min hril lovin i ho daya ti in an zota Oscar chuan alam puipa a thik thu hrilin mi chuan adik lo na chu a hria a Oscar chu ku avongvongin ngai dam an dila Oscar chu a hmangai to ema wangin mi hian mi padang angai tu a thei to lo ani bermai hun pa ngaya chuan nai zela ta nupa chuan pusinga chu longa komin fanei to ania pusinga chuan Fiona i chu korlum hak tirin pusinga chuan fa an nei to le to lo an zota nai zela chuan khovela hian mi hring kan tam ma to a fanei chu kan tum lem lo tia changin Fiona i chuan fanei chu adua ni ma sela pa berin adu lo awang chuan a meichia zok tan chuan ti theih awang ve hle mi chuan nai zela chu hmu in ka pasalin engpo a hril che chuan oi du suang che ti in an hrila nai zela chuan timotia changin mi chuan putar a mai ani to zanina ka pasal om lo laiin kan kabina min ron hmur o ti in an hrila nai zela po chu in sum thei big lovin mi som na chu alo poma zana chuan mi te kabina chuan kalin khuma lo mu chu akuta an fo saka mi chu lo ni lovin Oscar kha alo ni ya Oscar chuan kanu puiza ve tak hian angai zong che a kan chanchin hi lo ngai thlale ro ti in an hrila mi inen an hun kal to chu a hril le ta ani Oscar chuan mi inen anin kar chu soile in mi chu angai saklo tak ema wangin mi po alungoi to big lova Oscar nen chuan in havin mi chuan ka chuasan don che ti in an hrila Oscar chu chuasan tumin a in siam sok soka Oscar chuan computer khoisanin mi chu angai saklo viau maya mi chuan a hmangai man ema wang chuan Oscar chu chuasan theilovin akir le a Oscar chu ko in ngai dam an dila Oscar po chuan ngai dam vele main mi chu angai sak to thot lo ani bermai zing ania Oscar le mi chu in haule in anin sual boy ngala Oscar chuan kuthlakin mi chu antrapa Oscar chuan thlemin mi chu analutuk big lova anin kar chu fel thei big lovin anin kar a fel thei nan mi chu atong try ve renga mi chuan Oscar nena in neya fanei chu du in Oscar chuan nupui nei chu alo la du lova mi chu rilruna in a siam reng thin ani zan khat chu Oscar leng chuakin tlapa chuan nula chi hrang avakopa mi chu astra tu to awang chuan ngai sak zui du to lovin a ler ko vela a ho chuan akong ka bula mi chu lo mu in Oscar a hmu rual chuan i bula lo chuan ko om thei to lo eng tin pon omla kangai da mangche in thren to lawang o ti in an nge na Oscar chuan khongai ve thovin mi chu an chen puile a ni ma sela angai sak lo
lo ema wang chuan mi chuan hreom ti ve hle in a theih top a chhuah ve thina Oscar chuan Sawisel rengin mi chuan a tuar topa a hmangai ema wang chuan Oscar chu kalsan thei lovin Oscaran angai ler lo nan chi lo angmaya khosa in asam antana Oscar chu va hmu in nula pahnih alo tompui le a Oscar chuan kan then omte ui i ang hle mai tia lo fiamin mi ril ru chu ana viau maya in lama chuan chi lo ang maya na thok thinin Oscar chuan a hau renga mi ril runa Oscar hmangai boxi chuan ti thei pakhat ma nei lovin a trap le top thin ani nikhat chu cholmangin Oscar le mi chu anjin chuaka thona chuan thudunin Oscar chuan kapum anuam lo ti in ama chuan a inson daya mi chuan Oscar hian adu lo takzet to ti in rethiamin rilruna takin huna hmang thin ani Nigel chuan in thon thu chu angai nom khop mai mi chu me cha thale mangai na nga tak ani chu ti in an rila an room lampan chuan chuakin pona chuan mi chu an hmuwa Nigel chuan mi chu thataka bia in an pahnia hunduam tak an mandun thei thu hrilin mi chuan an kisa ka pasal thon thu hril chakha ngai thlazo photla ti chuan ka chungah hian idu itidon ye tia hrilin Nigel chuan anupui chu amutira Oscar ruma chuan kirlein Oscar thusoi chu angai thlale ta ani Oscar chuan mi chu ngai sak chun zom du lovin nula chi sang chu akop kuala aler ko ema wang chuan ama hmangai tu po chu hrechang lovin nikhat chu bas hian aron suwa damdo in panpui ngal ni in Oscar chuan akia hliamna tak atuara a mei chakop thin ho chuan Oscar chu theihil ngal vekin tuma in anron kan du lova a be seilo ber mi chuan ron kanin Oscar hena chuan mang tha tur che in kalo kalalom ti in an rila Oscar chu chibain mi chu a thin rim thuta Oscar chu soisa repin a thin rim na chu a ritha a Oscar chu khonga ive dovin a ina chuan a hruai ho a thataka en kolin Oscar chunga chuan that chu atum ve bok mi chuan Oscar chu khonga iveu ma se a chunga che dan zong kha a theihil thei big lova Oscar laka chuan phubalak duna thinlung putranin Oscar laka chuan sual a chuatrana a lekha buti chuatum po chu Oscar damlo thu lekha bu chu tute hrilin Oscar an lekha bu a zia theilo thu chu an hrila Oscar chu chialo angmaya chein farano pang ang chuan a en kola mi chuan zantin tlaplama len chuasanin mi padang akopsan vetrana Oscar ba de ni in mi chuan thilpe katam pistol ape bok mi chuan in lama alam pui thin mi hang tlangwal chu hruai ho in Oscar hmulai chuan chim om takin an lampuya room lama chuan in zeilu tin a bialpa hmulai chuan mi chuan a thiampa chu a instratu tira ana sa theyang bera thom chuin mi hi bodhisaw nga chi ang kha ania Oscar chuan hreom ati viau maya mi chunga alo che dan chu ngai tu kirin in chirma se om ziah om tolo ani bermai mi ile Oscar chu in nein Oscar chuan ama enkol tu ama mo awang chuan anhar thei big lova mi nen chuan in nein nupa anin siamta ani Oscar chuan Nigel chu an nupa in kar hril vekin Nigel po chuan dem tur zok a hrebik lova Oscar chu hosanin an nupa in kar chu siam thatdan vak a hriat pui big lo ani long lian le ro puya chuan kumlo thar chu lomin Nigel chuan mi chu an lampuya in ki zevin an thon thu Nigel an a hriat vek to awang chuan angam pato a khumpui kaidun mai po an thei to ani Fiona chuan a pasal chu ron hmu in mi chu an lampuya an pani chuan lam dunin mi te kabin lam chu an pana Nigel angai thalo chuan vazongin anupui le mi chu an lo instratuta Oscar chuan inupui hi amoi khop meitia hrilin a pistol chu an phora Nigel chuan hlau hle in kan thon thu kha lo vong reng ro otia hrilin mi chu aka phluma ama po chu inka phlum ve ngalin Nigel tenupa ero an him thei ram ani
ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo sham shamang u